kum tuangin o ajek tu zo chun pui pa kan chiar chun zom le mai na ma thil kal to ha kan soi le zoi zoi anga lalrin a khan leilaya in hlo fa chop te khan poisa kholin kolkata college kalna tur khan cheng sin khat kha khol tlinga relin kolkata lama tha kha gunda ho rol atok ta ni khan an sui sak mai ba ka khan bi in rok ang khan an han pu le tinga jela tang ta kha nia atan han chua mai nge na om lowa engemaw khat to khan in court ve de orang kha ngai thiam thu soi man chaw lo khan an le thin kha nia ma se ni khat chu in court tura akal le na khanin he ta aizol vai tlangwal mizo tlangwal pathumin an lo ti boy a chan chua pa kha atong ta hlo meya ani khanin apa thil ti theina den chen khan aron chan chuak ta ani tuna kan lo chiar chun zomang in mum pel pul pia in lian pui mai chong sang lo mai kota chuan an ding ta rike chuan rina hi kan chena in ani hi local ro I room tur ko mong che a han tia room lom deuh mai a chuan a hroi lut ta khumla chu mattress cha deuh chunga bedsheet nal deuh mai in pha zui mai alo nia foreign blanket pahnih a in pha zan mai a in bolna room alo hmal vek mai boka rina chuan mumang emani chule o ati hiala Linda lo luta rina hei towel le sabon towel khai ta tur ania katana ka le ania ma se kala mang lova a han tia rina chu avain buala chunglam atanga tui han in phu tir sur su mai te chu anuama ti hle maya jela khan du anga in bual kha a theilowa ein bual rein fai to ka ein bual nu chuan anin hruhula bual ina darthlanga chuan a hanin ena a in ti sekin kung fu posi te a han la vela kala in fit mel viau hi atia ki korte thar rikia le sak chu a han ha jean ki kor thar le t-shirt chu a han halea hano na lam chu om heklo sabon chu a kuzung chalin a zuk tal nok noka a ha chu a han not vea meizele kuwa te ein sa da te a mom lo boka a ha chu a var thafu thovin a hria a anu te khuya a room dar thlanga chuan a hanin en le a in me a in ti hle a veranda chuan chuakin rikia te in le avel te chu a han en kwala pangpar in bulvela pangpar in bulvelan chin te chu moi hle hian a hria a hetia a hoi ke kwal vel lai hian Linda in ngun em in alo en veng veng mai chu lo ni in ma se rinan a han en ve chuan a hoi le daya chuta rikia alo kala rina tiro kapa hne nei kalang miang a hmudu che ani aizolamin puidan kha mana ka hril to alom hle ni tiro aru mai kalang a boi theite ania a room chu control room ani ringot meya chuta tang chuan kan business le thil poimo reng reng chu a thok vek ani mai a han tia rikia le rina chu san lama chuan an in chen vel hle a ma se rina hi chu a pian thiamin a chakani ti a hriat hle maya jela atan lai po in mi hmu lovin exercise le karate practice na anei ru reng thova a han che reng reng hi a in fit ti a hriat hlo mai ani an kal tur hilinda chuan a ron thlir zui le vong vong maya apa room ma an luh thlengin rina che zia chu a en ngun hle ani rikia pa an hmu chuan rina chuan kapu I chunga kalom hle mai jela tangin min la chuaka a han tia rikia pa chuan riki tungei thian pa hming hi ni kha tin a han zota rikia chuan lelrina ni hi a han tia chuta rikia pa chuan ole riki thuro lelrin engti turin nge Kolkata hian ni local tin a han zota rina chuan kapu college zom tura local kani ke chu mi ra thei deuh kania kanu le pa in min pui theilo awangin ke in hlofa poisa po sing khatlai ka khol mana ti chuan Kolkata ka ron panta ni in hlona te zong chop zelin BA pass ve hrang ka du sia ma se selda kan lo thlenin taxi man tur ka zonga chuti lai chuan pa pakhat hmun le khabe hmul nei chhum mai kut pha hnunga ser om ruak mai mi ron buma min suam ta ni chu mai ba ka ina roke ti in min hek zui le lungina min da ta ni a han tia rikia pa chuan chu pai ti chu mulela ishereng thengem a han tia rina chuan ka thei ngai lovang a hming po ka hreto gunda ho to pa ramsing ani a han tia ramsimang hming
rinan a han lam rik chuan rikia pa thin chu alo rim ta hle maya he pa hian kabi le sa rok nim to lu tuka police hoten hne na voi tam tak chu ka thlen to a an man thei si lo police officer then khatte nen anin kung kai thu te po ka hria a tual thana tam taka po he pa hi ein hnam hnoi to a ngoi takro man hun chu an la nei nge yang a han tia chuta onem devin lalrin college kali du chuan sota vivekananda rota tlai college oma tlai dar nga tanga dar kwa thlen hi an kal dan tlang pui nia chuta chuan kal ta che a han tia rina chuan kapu du kalom khopang a han tia chuta rikia pa chuan riki chu ithiam pa chu CB college a akal don ani chu hun engemaw chung chu car ava hruai ngai nga kan driver Chatterjee khan karin va hruai thin ro se achiang riki library po an nei that veu kha idu le ivakal puyanga avoi khatna chuan ke point kalo phone anga naktu zana tang chuan lutan ve ngal se thang alung in ta na wanga atlai lek alung in ta na wanga atlai lek to ni hi atia ti chuan rin le riki chu an chuak ta a rikia chuan rina a tha lom tiro college kal na tur chu mi chang kang deuh kalna nia office na toklai an tam tera tong lama po mai son viawang a han tia rina chuan riki alom khop mai be sei phak bakin ka chunga in tha a kalom hle ni na thok mi ka nia atul ang ti tur min hril ula ka ti zelang engma thoshe ka nei lo nia atia rikia chuan chulam chu ni tho tu lam chu kan nga zong tak ani en po ni se naktu lam chu college kal tur chuan izul ru lo sia mangche tia akal santa a rina chu alom hle maya room lam pan chuan akal ve ta a room a han lu chu rikia naw linda chu alo lut ve a linda chuan rikia chu rina chu chiang deuh mai hian a han ena rina I dress chu in hle mai ti ta deila ka pa chuan nge alo soi a han tia rina chuan miss linda ipa chunga kalom hle mai CB college a naktu tlaya minute bit don ani ome I urikian min va hruai don aniang poisa engma ka nei si lova linda tho tur tul in suk pangpar huan tho fai le tui pek te in chung ti fai turte min hrit ula engna ma tho hre ka nei lo ania atia linda chu nui saka chu rina pocket money po I nei na nge a han tia rina chuan nei nang poisa pakhat po tun a hen ka nei lo a han tia linda chuan apon fen ipte atang chuan cheng zanga ron phot chuaka rina hei I pocket money alo nei ve ro imamo piang min hrit zel don nia atia a chua san le ta a rina chu alom hle maya thil te nau neuh toothbrush le a paste romol hair oil ti ang reng le na po anei lo kha ania linda chunga chuan alom hle maya hetia gel atanga a chua zan hi chuan mut po amu theilova a bible te cherin pathian hna lom thu te soya amuta a chutia mut pa te po chuan pathian thulam hlir angai to pathian thil rel dan chu vamak em ti hla te le lelmo ka hla sak thin khopui lian ko thler bohl om kara khovel puma thu nei tu la li suwa ka thian rin om le in throi tu ni ti hla te kha a han ngei to a thin lung chu lom na le hlim nei na lo khatta jing lama lo ni chuan amu hil ve seka a han har chuan ni alo chuak to a mai te han phi a alu te han khui zo chuan pona wa chuaka chokalama alu ta lindai te kuk chu chhum chuan rong alo bol tana kukne na chuan rin na chuan ponchia motor hruk fai na tur chi han dila baketa tui khatin surf nen chuan garage lama panta a garage a chuan car ringot po pali lo oma chung ho chung takin han thru fai veka asil ngunin tui po bucket li lai manga du to ka hruk fai nu chuan a han ena alang tharwak hlom maya chuta invela pangpar te chu tuiat pile hloma nim om te chu fai takin a pot boka jingdar kwa lo ni chuan Ricky te Linda te pon lo tho ve ta Linda chuan pangpar huan a han en chuan hnim po om lovin alo fai vak to a lui lo in pe hu zui mai ti a han muwa alom ril ru hle a an kuk hne na chuan pangpar so tui lo pem ni ti na vazota an kuk chuan pilove inni khwal pa kha na pethin a pe ni kha garage lama po kala motor vasil fai emoni alo tia Linda chuan an motor dan lam chu ava en le vata an car ho chu a thar ang mai na hruk fai vakin ava muwa alom hle maya rina chu va tho ma om vele tiril ru chungin rina room lam chu apana kongkhar chu a han kika hei rina kalo lu thengem a han tia
rina chuan lo lu ro Linda good morning iwa ma ve lo tia Linda chuan nanga lom tho ma rina pangpar huan te ti fain kar te lo sil fai vek mara voin lam chu hna nei don ani in chung hi no fai tur ania tuile pon chhia in ati dan chu nakina kala hril mai ang che tlailama chuan college a in admit I du don sia kha eng le khang hi chiar ti in han zot zoma rina chuan bible ani hi pathian thu ani a han tia Linda chuan ke ni chu bible kan share ve ngai lo Christian kan ni lova a han tia rina chuan Linda bible hi share ve thin ro a tha nia vanrama ikal ve du lom ni a han tia Linda chu nui maya ole ti khan che ro ka be boilo wangche atia a chua san ta a chunlam chuan rina chuan in chunglam chu anot fai tan ta a bucket chuan tui a in chopa kon chehu chuan ngun takin anot tan ta a Linda te in hi alianin pindana tam sia han no zo vek hi chu hau tak tham ani renga Linda parum avano le don chuan Linda pa chuan rina krum hi chu not velo mai ro ka boy mai alo tia anila taka phone sang do kana in chop rupa aron rireng mai box si achangin thu apereng mai boka rikia soidan taka control room ani rongot mai la taka rina po chuan a chua san ta a tlailam dar li lo rik chuan rikia po alo ho to a rina in siam to ta che I college kalna tura chuan kawa in admit puyang che atia rina chuan lom ril ru takin oriki mit nga chung lekin ke in pe manang atia mani loka rikian AC market a korle sakha ha aron in pe chuan Linda college kalpo amuruti karnal taknen aron tleng lut ve zai to a uriki le rina kal tur chu ron bia riki ka local ve tulem tin ron zota riki chuan Linda tulem lo ve local chaw ve shim te ni lo chuan a han tia Linda chuan ka local ve cha ka sin rina college kalna tur chu kamu ve cha khop mai tiang college evening shift a kal ho hi mi angen ni po shet ka cha ka a han tia riki chuan ani local vela ani mai lom mase atia mase Linda chuan ngoru min long hau ru ka han in thla lok nge atia room lama atlan lut ta minute som hnu lo chhuale chuan jean ki kortlon le t-shirt mol ang reng tak aron ha chuaka mase Linda chu a in me kher mai a t-shirt hak chuan a pian nal zele a hnute ko nal zia ti lang chiang kher mai a jean ki korla amal zon vel chu a to tra maya amal mum tha to ka ni ti chu hei rual ani lo chuta lo pheya riki ikanen emni kan kalang ani tiro rina a hnungai thuang a han tia a hnunga chuan rina chu Linda nen chuan an thuta a in lian tak mumpel pulan pel lai chuan rina chuan Linda kha in lian deuh mumpel pul kha eng in nge ti in han zota Linda chuan Kolkata hi ikalvai khata ni takmo kha in kha planetarium ani antia a chung a han lu chuan ni tlatur I muanga chuta khwa lo thim roi anga arsi ron lang tan pho anga chumi hnuwa van arsi an lo lang tan anga chho rei vung zang khwa le siki sente sikoi kapte van arsi hriat zong kha an lo lang don ani ti chuan jing lama lo ni le anga arsi an lang tlem tol anga a top lama jing khwa lo var le don ani cinema ang devin ni tin voi hnian chhuah thina lom Hindia hrilfia hun le English a hrilfia hun a oma kala hroi don chenia a han tia rita chuan khai ena vachak om ve a han ti ve a Linda chuan ngoi che mun dang ropui tak po tamalom museum te zoo te le bridge te kan la hroi don chenia ati so maya riki chuan car chu a khal zar zela chuta Vivekanandan Road Kolkata 7 ti dor chunga alo inzia thluah na hmun chu an thleng ta a riki chuan a car chu kawtthler dinglama tlem a han koya a ding ta a rina local rule Hitilaya building sen vur khi CB college kalna tur chu ni khi atia an in zui chho tlang ta a college kal ho chu mi in anglo tak an tam hle maya atlang puin chhun lama na tho nei an ni deuh veka tlema zong ero chu na tho an ni nei an ni lem lova putar deuh te po an om line nula le tlangwal in tipang tak te jin ki kor hateng tong te an nia thin khat phei chu million fan ni ti hriat ngoi te po an ni boka rina le riki te unaw local chu nula than khat chuan an lo hmudu khop maya
Linda han hoi zang wa mele a pian nal takte a in khai thliza mele a mel tha meite asam dar vo siau le ngil siau meite chu an thik de nge nia a bula mi zo tlang wal lian thel thol pa tak mele mel tha tak dar phar lai tak mele om lian tul mele in zo wa maya mai a kalpui chu an thik ti a hriat lowa an lo en deuh ram rama rikia chuan tiro principal levu mu phatang u atia principal room ah chuan an luta a an han lut thoma chuan principal chu alo tak chuaka riki chuan evening sir nimin khan ka pain aron phone to chain ka ringa hey Mr. Lalrin hi in college a kalve adua a hantia e thuro raja babu fa pa ni mo certificate rong keng chu mo alo tia Lalrin a chuan kapu sialda kalo thlanin miswalin min suama ka thingrem le achunga ka bungrua le ka le khapoi mo zong zong an laveka chuwang chuan ron ken tur po ka nei lo ma se ka cha le theyang a hantia principal chuan tuna khoyangi om tin na han zota riki chuan kan hnen a om alo tia chuta zong ole in apit theyang I certificate po I thei hun huna I cha mai don ania chuta clerk hnen a va in ziak hlutla library po le khabu I duang ang ni ho theyang atita a Linda chu han en le nang nula engi du ve a hantia riki chuan kapu ka farnu ni hi I college ron mu acha ka a local ve mai me ni hi alo tia principal chuan I farnu mo ava han hnen thave a om renge raja fate ni om raja babu fate ni om reng in hmel po tha atia le khatoi te han ziaka hi clark ne ra va pe ula 20 fel ro atia chu le kha keng chuan riki te ho chu anin sui chuak le ta a clark in chu le kha a clark in chu le kha han mu chuan lalrin chu an ena a hming le address a pa hming te a zia fel nu chuan admission fee library fee le atul ang chu riki chuan a peta a anin zia fel nu chuan rina hnen a chuan clark chuan le kha them a pe a roll number chu 84 ani ti alo in ziaka le khadang a fill up te chu a han potla a riki chu pe a anin fil chu ani tamaya a subject lak du tur political science history le english te po ti fel ngal vek ania ti chuan library lama le khabu ho turin an kal le ta Linda in PUC zirlai ve tho Linda hi PUC zirlai ve tho ania rina le khabu tur te chu alo thlan pui zung zunga rina le khabu mamo tur zong te chu alo hre maya Linda hi kumsom pasar ivel ania alano pangin aril ru po hi azang khai wa maya anui ham reng maya college kalve nula dang le khabu ho lo tum ve te chuan an endeu hreka Linda la amel thain a zeisi aleng halt maya le khabu an han ho zo chuan riki chuan rina zani chu kan hong le phot mai don em niang naktu ka tangin ikal ve tananga ani mailom tiro a hantia rina chuan NDA hong u atia anin zui chuak ta a riki chuan akar chu hantinunga akhalle tapar par maya anung si ta chuan Linda le rina chu an thudun le a Linda chuan rina I college kalna tu chu anuam veuin ka ring ma se nula hovin min lo endan ha ka du vak lo atia anui har hara rina chu anui ve meya Linda chu ti phei bora rina ente ki telephone exchange building ani khi chongsom pali la sanga nin ka hria atia rina ril ruwa chuan rem klongi pa thu soi telephone exchange aploka kunga hotel om ati kha a hre chuak zok maya kar hnung lama han le hoya kunga hotel ti lo in ziak chu a han hmuwa ma sen liam zui chu ani mai sia rina chuan a ril ruin kunga hotel chu vatlo turani ati ril ruwa Linda in Kolkata chanchin soya ati ti bor lai chuan anin tual po chu an lo thleng le tareng maya Linda le rina chu an choka riki chuan kar chu garage chuan a park luta a zanlama chuan rina chuan a le khabu ho chu han en kwal vela an college tur po anuam don hle na hria hetia riki ate ina om a lekha te azir thei ni chuan BA te po alo zo ve thei mai dona tonglam thua po riki te chung hian English an hmang tam bera Hindi chu an thian khatte an lo len hian hmang zo ani maya chuwang chuan English lama po ma son hle donin a hre boka na tho tur ani inchung no fai pangpar tui pe le motor sil fai tiang reng te chu lei an lei thin te nen khai khin chuan nep ati hle ni zan rei fe thleng le kha
a han chiar hnu chuan amu ve ta zinga khuwa var det te tia chuan a dan pangai na han thova karate kung fu a zir thin te chu a han practice le a chuta darkar khat zet a be hnu chuan a in bol fai a Linda pangpar tui chu ne takin a han pe chuak le a tual zol po a phiat fai le vek boka ti chuan a ruma a lut le a mai te phi in a kut te sil fai zo le vek hnu chuan zir lai but Kevin a chiar le tamal mala Ricky te Linda ten lo tho ve meu chuan a zir lai po lo zir ning hlui man to a pona lo chokin good morning Ricky Linda aron tia Ricky te chuan good morning Rina an lo ti ve a tho ve chau em ni an lo tia Rina chuan fiam thuan ni chungin wai atlai veu tem ni tho ma ka lo in ti veu sin han tia Linda chuan Rina chu a han ena anui ta a Ricky Rina hi a thona a rei veu tong garage i kar te ven chin te ki po ka pangpar huan ka en don atia pangpar huan lam chu apan ta a pangpar te chu tuye lo in pe hu zui me a garage atanga Ricky lo chhuale pangpar khoi tur kinga Linda lo chuak chu anin toka Ricky chuan motor ho chuan fai thakher mai nimin po khan kan kar ho te kha an fai hlar hloma Rina hian lo sil thina ni mo a han tia Linda chuan kan kuk chuan Rina ti ani atia Rina hi a tho ma thin hle nyang atia a room lama pan le ta a jing choi kham chuan Linda chu college kal turin a lo chhuak le ta za za a Rina chuan Linda khongein ilo holama toothbrush le toothpaste min ron le ta che ka nei me lo mai cheng som nga hi kingla atia Linda chuan ole ma sei poisa kha chu akle ro angai lo wang atia akara han ti roma tleng chuak ta zar zara chun lama chuan Rina chuan bucket khata tui khain ponchia nen Linda te in chu han not fai le tana Ricky le Linda te room ati fai zo chuan Linda pa room lam chu apan le ta kapu I boy lo deuh lai ani chuan I room kha ka lo ti fai ve lokang chu a han tia Ricky pa chuan ole han ti fai ta che pona kan wak theng tho ve nge a lo tia Rina chuan Raja Babu room chu fai hanin han thu fai a do kan thlengin ati fai sakin thil nok deuh nei noi te chu han rem fel saka chutia ti fel hnu chuan bucket le ponchia nen a lo chhuakin room dang dang te chu ati fai le a Raja Babu Ricky pa an ti mai chu a room han lu le chuan Rina thil han ti fel dana chuan alom hle mai a thil in hung fel vak lo te po lo in hung fel thlapin a lo in rem fel thlap to a chuat la chu a fai han nei boxi a lom ril ru hle ni a driver big Chatterjee han kova driver chu lo lut vata enge ni kapu aron ti vata voin tlai dar li le chan ve vela Rina hi a college kalna tur e va hruayanga a ban thlengin hanga kang kar te kha hru faila ti in Raja Babu chuan a han tia Chatterjee chuan o kapu ma se kar chu hruk fai ngai lowang zinga Rina na sil fai vek to tia Raja Babu chuan awati thave nimina I sil fai angkhan a fai tha em a han tia Chatterjee driver chuan o fai tha e kapu nimanimi po kha Rina sil fai ni a han ti le a Raja Babu chu ameng phok dewa hemi zo tlangwal hi athil ti to chu angun phian zel hi mole karu mati fai po kha soisel turam me lo maya atiril ru nau nawa Kaidar li vela lo ni chuan Rina po college kal turin ein siam pe to a ajin ki korle t-shirt a ha a ale khabu ho zinga pakha chu king ve mai mai la thang tiril ru chungin khuma ada chuaka cheng som nga akboka kalkonga exercise bule ball pen le ril ruka Linda college kal po lo ho ve ta a akar han hun fel hu chuan lo chuak phea veranda Rina lo din chu aron huwa phute uzok amoti tur hi ania ani boka Rina tlangwal lian tha zei zoi pale pian thiam mel tha boxi engine ki korle t-shirt a han hata mai chu ein me boka ni Linda chuan Rina hei I toothbrush le in bola sabon chu porin ania arim tui veu nia han tia Rina chuan Linda kavalom ve alo tia Linda chuan nui saka arum lam panin akalta a driver Chatterjee chuan Rina sahib college lam chu kalchui du to em aron tia Rina chuan o du to e alo tia ale khabu chu la kara chuan a thulu ta an kal tur chu Linda chuan alo thlir zui le vong vong maya an kal konga chuan Rina chuan ball pen pakhat le exercise bu pathum le aleya ball pen refill pahnih a lei tel ngala college an wathen chuan driver Chatterjee chuan Rina sahib kalo ngak don che a henglai vela hian kalo leng kwal velange
huani du huna kalo om lo pa in car hon hi voi thum han ti rila kalo kal mai ang atia rina chuan ole atia college lam chu pan ta college chung lam chu a pan phei ta roi mai a